Hei hi All India Radio Aizawl a ni. Chanchin thar a chhiartu Lalremsang Ralte. Chief Minister Pu Zoramthanga'n sorkar laipui atanga sum hmuh te insem dan chu state harsa zawk te tan phurrit a tlina thin avangin ngaihtuah nawn leh ni se a ti. Mizorama Covid 19 hridanna pek kal mekah tun thlengin hridona hmatawnga thawktu mi singkhat sangni zaruk 27 hnenah dose khatna pek a ni tawh. Commander level-a India leh China sipai inbiak tum sawmna Ladakh-ah neih mek a ni. Australian Open mipa singles-ah Novak Djokovic-a a champion. Chief Minister Pu Zoramthanga chuan Centrally Sponsored Scheme, CSS, leh Central Sector Scheme hnuaia sum hmuh te, sorkar laipui leh state sorkar insem dan chu state harsa zawkte tan phurrit a tlin thin avangin ngaihtuah nawn leh ni se a ti. Prime Minister Pu Narendra Modi-a kaihhruai nimina Niti Aayog Governing Council thutkhawm vawi rukna biak hmuh theih hmanga buatsaihah Pu Zoramthanga chuan Mizorama oil palm chingtute harsatna tarlangin company ten an khar chhawn sakna ret hniam lutuk chu ennawn theih ni se a ti a. Tlangram lo neih atanga lo hmun nghet neia inthlak chungchanga Niti Aayog hnuaia working group pakhatin report a lo siam tawh zul zuiin Mizorama tlangram lo neih bansana Lo hmun nghet neia eizawnna inlet tura hmalakna atan sorkar laipui puihna mamawh a nih dan te a sawi bawk. Chief Minister chuan mipuiin hriselna tha zawk an neih theih nan thingtlang hmun hla zawk tam taka sub-centre mamawhna a nasat zia leh chumi tan chuan hma laksak turin Prime Minister chu a ngen a. NHM hnuaia sum hmuhah indaih lohna a awm thu te, IDSP thuam that a pawimawh thu te pawh thlenin ZMC chu Regional Medical College a hlan kai nih theih nan hma laksak turin a ngen a. Digital connectivity a la that loh thu pawh thlenin Chief Minister chuan sorkar laipui hmalakna kal mek Bharat Net chu Mizorama kalpui thuai turin a ngen a ni. Act East Policy chungchangah hmalak thuai pawimawh thu pawh tarlangin Mizoram chhunga sumdawnna thar kalpui duhte tan kalphung awlsam leh khirhkhan lo zawk siama hmalak mek a nih dan te, sumdawnna kawngpui pawimawh tur Kaladan Multimodal Transit Transport Project chu Myanmar lamin an ram chhunga Zorinpui atanga Paletwa inkar kawng siam tur an la thawh ve loh thu te leh hemi chungchangah hian Prime Minister chu hma laksak turin a ngen a. Mau leh rua tih hmasawnna atana mamawh, a bikin Bamboo Link Road atana sum mamawh te a thlen bawk. Nakdip thawh leh ni atanga tan tur Mizoram rorelna sang ber inkhawm a ngaihtuah turin sorkar dan siam tur bill pathum a lut tawh. Assembly Secretariat atanga thudawn danin Assembly dawhkan a dah tur lehkha pawimawh 11 a lut tawh a. Private Resolution 78 a lut tawh bawk. Zawhna hi House chhunga chhan chi Start Question 379 lut tawhin chung zinga 800 chhanna a lut tawh bawk a. Ziaka chhan chi zawhna Unstarred Question 189 lut tawhin a chhanna 38 dawn a ni tawh bawk a. Zawhna leh bill hi la lut thei zel tura ngaih a ni. Assembly Budget Session-ah hian a tan ni thawh leh niah kalphung pangngai angin Larsap Pu PS Sridharan Pillai-a'n House chhungah thu a sawi ang a. A thusawi lawm thusawiina motion chu nilai ni a sawi ho va pawm tum a ni ang. Kar leh thawh tan ni March ni khat khian Finance changtu Chief Minister Pu Zoramthanga'n sorkar kum thar 2021 22 a Mizoram sum hman tur ruahman annual budget chu House-ah a phar ang a. A tlangpuia budget sawi hona hian ni hnih a awh ang a. Chumi hnuah Minister ten An department enkawlna atana sum ruahman chu a mal mal a pharin sawi ho chhoh a ni ang. March ni 17 thlenga neih tura duan chin tun tum Assembly inkhawm chhung hian sum ruahman te hi pawm hman vek tura ngaih a ni. Election Commission of India, ECI, chuan Serchhip Bial Assembly by-election hun tur ni tak hriat tin a la chhuah lo mah se, inthlana buatsaih thei turin Election Directorate chu an inpuahchah mek. Election Directorate hotute sawi danin, Election Commission of India thupek angin EVM enfiah hna pawh thawh zawn ni tawh a, tun kar chhoah chuan Serchhip by-election neih hun tur puan mai an rin thu an sawi a ni. Assam, Tamil Nadu leh West Bengal Assembly ding lai hun hi May thla ah a tawp dawn a, Kerala leh Puducherry Assembly ding lai pawh June thla ah a tawp dawn bawk a. Hemi vang hian Assembly thenkhat inthlan hi April thla vel hian ECI hian a buatsaih a rinawm niin an sawi a. Hemi rual hian Serchhip mla bial ruakah hian by-election nei tura ruahmanna ECI in a siam an rin thu an sawi a ni. Hetih lai hian rorel lai mnf party chuan Serchhip bial by-election a ding turin Lok Sabha MP hlui Pu Vanlalzawma an ruat tawh a. Zpm chuan Pu Lalduhawma bawk din tir an tum thu puang tawhin Congress party chuan zirlai hruaitu hlui Pu PC Laltlansanga a din dawn thu an puang tawh bawk. Bjp chuan din ve ngei an tum thu an puang na a, an candidate tur chu inthlan puan hnuah puan chauh an tum thu an sawi a ni. Serchhip bial hi a bialtu Pu Lalduhawma, mla atanga ban tir a nih avanga ruak ta leh inthlan thana buatsaih ngai a ni. Covid 19 hridanna pek kal mekah tun thlengin hridona hmatawnga thawktu mi singkhat sangli zaruk 27 chu hridanna dose khatna pek an ni tawh a. Hriselna lama thawk mi 2277 hnenah dose neihna pek an ni tawh bawk. Hridanna pek chungchanga sorkar thupuangtu Doctor Lalzawmi sawi danin hridona hmatawnga thawktu zingah hian hriselna lama thawk Mi singkhat sangkhat 340 hnenah dose hmasa zawk pek a nih tawh thu leh hridohna hmatawnga thawktu dang paramilitary force leh police 3287 chu hridarna dose hmasa zawk pek an ni tawh bawk a. A hma lamah dose hnihna leh police lam hi pek awm mah se kar kalta bul lam atang khan lian tham deuha kalpui tan a ni a. Dose hnihna hi Champhai leh Mamit District-ah tih loh District dang zawngah pek a ni tawh a ni. Hridanna hi a hmasa berah January ni 14 khan dose 11,500 a lo thleng a, chumi hnuah dose 16,600 a lo thleng leh a, hemi hnu hian dose 3,400 leh dose 4,500 a lo thleng leh tawh bawk a. Tun thlengin Mizorama hridanna lo thleng tawh zat chu dose nuaih khat 1,400 a tling tawh a ni. Tun dinhmunah Mizoram pumah hrikai mi 22 an awm mek a, District parukah hrikai an awm tawh lo. Vawiin khan hrikaia dama chhuak an awm lo a, hrikai mek hi hrikai tawh zawng zawng mi sangli zali pakua atanga chhutin za zela bial point panga bial a ni a, hrikai dama chhuak leh tawh mi sangli 377 awmin hei hi hrikai tawh zawng zawng atanga chhutin za zela 99 point pahnih pasarih a ni a, hri vanga thi sawm an awm tawh bawk. Nimin lamah Covid 19 hrikai thar pahnih hmuh chhuah a ni a, Champhai District a mi ve ve an ni. Chanchin thar hi All India Radio, Aizawl atanga puan a ni. Commander level a India leh China sipai inbiak tum sawmna chu vawiin khan Ladakh chhak lamah chhunzawm a ni a. Indian Army leh China People's Liberation Army hotute inbiakna hi China ram chhung Moldo BOP ah nimin tuk khan tan a ni. AIR correspondent sawi danin he inbiaknaah hian India aiawhte chu Fire and Fury GOC Lieutenant General PGK Menon-a'n a kaihruai a, China lam chu South Xinjiang Military District Commander Major General Lu Lin-a'n a ho va. Thil dang bakah inepna hmun Gogra Post, Hot Springs leh Depsang bial atanga inhnuhdawh dan tur chungchang te an sawi ho a ni. Prime Minister Narendra Modi-a'n naktuk hian Assam leh West Bengal a tlawh dawn a, Assam-ah hian oil and gas sector hnuaia project pawimawh tak tak ram tan hlanin hmun hrang hranga engineering college sakna tur lung a phung bawk ang. Pu Modi hian West Bengal-ah Hooghly-a rail project hrang hrang a hawng ang a, Naupara leh Dakshineshwar inkara metro rail kawng phah belh a hawng dawn bawk a ni. Australian Open tennis mipa singles-ah khawvel number one champion lai ni bawk Novak Djokovic-a'n Russia mi Daniil Medvedev a hnehin a champion leh a. Vawiin tlaia Melbourne Park-a final khelhah Djokovic-a hian pasarih panga, paruk pahnih, paruk pahnihin Medvedev-a hi a hneh a ni. Tun hi Australian Open-a Djokovic-a a champion vawi kuan a niin Grand Slam title 18 a lakna a ni. Hmeichhe singles-ah Japan mi Naomi Osaka a champion a, nimina final khelhah Osaka-i hian paruk pathum, paruk pahnih in Jennifer Brady a hneh a ni. Russia chuan Arva atanga mihringa Arva pawl hri H5N8 inkaichhawn hmasa ber case an scientist ten an hmu chhuak nia sawiin World Health Organization pawh hriattir a ni tawh a ti. He tui health lama Russia mi pawimawh Anna Popova-in nimina TV channel pakhatin a kawmna a sawi a ni a. Mihringa arva pawl hri hmuh hmasak ber chungchang hi WHO hnena thlen a nih tawh thu pawh a sawi a ni. Hri darh chak tak H5N8 hi arva te tan hlauhawm hle mah se, mihringa erawh hmuh a la ni ngai lo a ni. Chanchin tihtawp nan a tlangpui. Chief Minister Pu Zoramthanga'n sorkar laipui atanga sum hmuh te insem dan chu state harsa zawk te tan phurrit a tlin then avangin ngaihtuah nawn leh ni se a ti. Mizorama Covid 19 hridanna pek kal mekah tun thlengin hridona hmatawng a thawktu mi singkhat sangli zaruk 27 hnenah dose khatna pek an ni tawh. Commander level a India leh China sipai inbiak tum sawmna Ladakh-ah neih mek a ni. Australian Open mipa singles-ah Novak Djokovic-a a champion. Chuti zawng chu chanchin thar kan puan theih chu a ni.